Awle, vawiin hi January ni 26 2026 a ni a, mipui au a ilo ngaithla leh ang. Ka pu, Lengpui ramhrala inpuh tawnnaah CBI chhui tir ngai ka ti ve lo. A chhan chu CBI in an chhui chuan kum sawma rei te a ni leh dawn a, AMC inthlan hma ngeia finfiah a nih theih nan Police in Henry-a kha inpuan tir sel ang vek mai ang chu a hre vek dawn alawm. Zpm sorkar tun kum hnih chhunga an performance han en hian he thubuaiah man tang an ei kei chuan ka ring miah lo. Thluaka sum lut ho tho tho khan an ei ka ring. Chawnpui Lion Muana. Pu Editor chibai le. Tunlai boruak mil zelin sawi ve leh pawp mai ang aw. Eptu party lam Congress leh mnf ho hian an cho siah siah bawk a, Lengpui ram IAF hnena hralh chungchangah CBI chhuitir rawh se tiin an party office-ah an inhrosa kuk kuk a, press conference an ko va, an thu leh hla te an social media activist ten an pu dar chum chum a, an cho ang ngeiin CBI hian chhui tak tak se ka ti ngei mai. Kan hriat angin CBI hi Delhi Police sual hnuchhuitu an ni a, a tul angin India ram khawi hmunah pawh hna an thawk thei a ni. CBI hi a tul angin court emaw Central, State sorkarin an chhawr thei ve ve a ni. Mizoramah hna an thawh theihna turin zpm sorkar pawhin General Consent a lo pek tawh an ni bawk. Tin, State sorkarin tul a tih chuan court thupek kher lovah pawh a chhawr thei a. Court-in State chhungah case chhui tur an pekin consent a pein a pe lo thei bawk. Lengpui ram IAF hnena hral leh compensation inpek chungchangah dik lo awm nia ngaiin mnf party chuan zpm sorkar chu CBI chhuitir ngei rawh se an ti a, an hnam runah an inhrosa kuk kuk mai. State sorkar hian a duh chuan thil fel lo chingchhuak turin CBI hi an chhuitir thei na meuh mai. Zawl nei ka ni hauh lo va, mahse hei erawh ka chiang. Zpm sorkar hian lo chhuitir tak tak ta se, An thil chhui chhuah lungawi lo hmasa ber tur chu anmahni mnf ho tho hi an ni ang. Mnf ho hian chhui chian an duh a, an cho tak tak a nih chuan an hnam runa inhrosa vak vak lo hian anmahni ngeiin Supreme Court ah case file se, investigation ti tura an duh pawh ziak lang ngei bawk se, legal adviser ni se Pu Lalpianfela, Pu C Lalramzava bakah Ukil fel tak tak an nei a, a tih dan tur an hre lutuk. Supreme Court a awm a, High Court a awm bawk a, heng court ah te an thlen duh lova, hnam runa inhrosak ah an duh tawk a nih chuan CBI chhuitir hi a tak tak ah chuan an ngam lova, an duh lovah ka ngai hmiah ang. An duhna ah chuan court an thlen ran em kha maw? Bawipa. Lengpui Airfield ram chu man to takin 2018 leh 2023 inkar khan tuten emaw an lo hralh leh ta maw? Mnf ho bawk an ni leh pek ang chu. Mnf sorkar lai alawm, anni zawng hralh hi an thupui ber a ni lawm ni? Pu Editor enge ngaih ve dan? Calcutta Mizoram House hmun an hralh tawh bawk. Kum 1976 ah Mizoram hi integral part of India ni turin an lo hralh tawh bawk. Mnf la sorkar zel ni ta se Gauhati Mizoram House awm te khu min la hralh sak leh mai lo ang maw le? Hralh duh lo pawh hi an nei lo a nih hi. An sorkar lai khan Kut hnathawktute thlai thar chhuah hralhsak duh si lo, dawt sawi pawh an pawisa lo a nih hi. A lehlingin zpm sorkar tia an puh thlu zen zel zung a nih hi. An sawi leh tur pawh hi e dawt bak a ni lovang. Chuvangin kan hma lawk IMC inthlanah pawh hian Aizawla khawsa ho leh vote nei te khan vote lo ngam teh u, kan sel ve lawk a ni e. By Nunipa. Editor, Zoram mipui au aw chibai le. Sawitu an tam viau tawh nain Lengpui ram hralh chungchang hi ka han sawi ve teh ang. Dan ang thlapa min ram to taka an hralh thei chuan tu sawisel phak va ni suh. Amaherawh chu tuna thil thlen dan en hian kan ramin non-tribal hnena ram hralh theih miah lohna dan kan nei ve hi awmze nei tak tak lem lo a va ang ta ve. Chu bakah mnf sorkarin No Objection a lo pe nia lang hi thu dik a nih chuan Defence Ministry hnena hralh a nih theih nana Kawng hawnsaktu bulpui chu an ni mai dawn lo vem ni? Engvangin nge mnf hian zpm sorkar hi huai tak taka mipui hma an mawhpuh ngam tlat lawih si le? Inpuh tawn kual vak vak thei tur hian an inhnamhnawih tlang zawk em ni le? Kan politician te inchapchar ngam tak tak si lova an inpuh tawn kual leh an insawifiah tawn vel hi ka va kham tak em aw? Ram hmangaihna tak tak nei lo kan politician te zat te hi thut tlar tir a, phelsep thar lama hlap zawt zawt an va chak awm ve. A ram to vang pawh ni lovin Siki leka hralh pawh lo ni dawn sela, non-tribal hnena kan Zoram hralhtu chu a mualpho ngei ngei tur a ni. Sunday School kai ve ngai lo, CBI emaw, Supreme Court vilna hnuaiah emaw chhui ni ngei rawh se. Dan hmanga hmai phihfai tum te hi politics khel leh ngam ngai tawh lo turin thlakhawng chawrh chawrhin siam ni teh se. Social media lama inpuh tawn vak vak ringawt hi zelah tawp rawh se. Kan rinawm si lo, rinawm lo nih kan duh bawk si lo, ka thin a rim thin. Kan ram politician te court hmaa thiam loh chang an awm ve ngai reng reng lo hi ka awih lo tawp a ni ringawt. Min thlunna ka seh chah hunah chuan an la tang khawp ang. Ei ru lian leh te te in inhrethiam tel tel thin hi corruption zung chu a ni. Dawn vel a lunglei. Mizo dik tak tan chuan mahni ram vei lo hi harsa tak a ni. Kan ram rorelna fung chelhtute leh chelhtawte kan thlir lo thei lo. Zpm hian dik tak chuan Congress leh mnf ai chuan hna in thawk tha zawk hle. Hemi avang hian zpm hmalakna hmuh mai thei te hian min ti lawm a, kan sawi lo phal lo ni ber mai. Chuvang chuan a va zpm ve min ti hlawm ngei ang. Ka zpm ringawt lo va, hnathawh chhuanawm fak tur chu fak zel ka tum. Dik lo taka thil tih an neih chuan fak zui zel chu ka tum hauh lo. Congress leh mnf hun lai te kha thlir zui lo thei a ni lo va, an hun ngah zia leh an lal rei zia ka thlir hian ram tana chhenfa kawm an tih loh zia te hi hmuh hmaih theih ni hek lo, fak chak hle pawh ni ila fakna tur a tlem deuh a ni. Mnf leh Congress te u lo vui ngawt lo ula, zir turin ngah zia hi chu haider suh u, fakna tur langsar tak tak te awm se chu Kan fak chak che u. Neutral ram hmangaihtute hian ram tana hnathawk tha hi chu kan fak mawlh mawlh reng ka ring. RK Sanga. Pu Editor chibai le. I channel atang hian Zoram mipui mimir rilru leh suk thlekna lam a lang e. Comments te hi Opposition party ho hian lo hmu ve tak maw? An hmuh chuan an zak chem chem thinin ka ring. Umm, kan sawi ve leh chak chu maw? I channel vekah hian opposition ten zpm sorkar an beih nasat zia te sawiin an manifesto te rawn duang zawk ang hmiang tih lam a awm nual mai. Ka thlir dan chuan eng anga tha pawh manifesto rawn chhawp chhuak ve mah se kan Chief Minister Pu Duana sawi then angin a hnar a fim a ngai. Manifesto tha tak duang ve mah se tih puitlin an tum hmel angem? An Chief Minister candidate tur a rin ngam angem tih lam hi mipuiin kan thlir a ngai zawk. NLUP, ACDP te pawh a takah chang se a tha ngawt ang. Mahse a hnar a fim loh thin avangin inbumna mai an chang leh thin. Eng anga tha pawh EFI leh Congress te hian rawn duang mahse tumahin kan ring thei tawh lovang. Manifesto thain awmzia nei lo, a tak ram zel zawk hi ramin a mamawh chu a ni. Tuktea Pu Oisuan. Mnf in CBI an sawi ve. Zawlbuk a lo e tang tawh an pau em ni? Zawva tlau Buanel Cabin. An hun laia Central Bureau of Investigation, CBI, koh luh duh hauh lo mnf chuan zpm sorkar chu CBI koh luh tir an tum ngang mai. Anmahni ngum khak en let ila, Wing Commander, Retire, Principal Consultant, Civil Aviation Wing pakhatin sorkar pawisa tur a mimal ICICI Bank account number 240701 500605 ah Cheng Vaibel chhe khat nuai hnih singkua sangriat leh 20 a dah lut tih a ni a. Hemi chungchangah hian April ni 26 2019 khan Mizoram Chief Minister leh Mizoram Lok Ayukta-ah Congress thalai MP YCC ten Complaint an theh lut a nih kha. ACB chhui tir a ni a, preliminary enquiry neia report an theh luh hnuah Lok Ayukta hian New Delhi lamah CBI chhui tir a ngai tiin thu a thlen a ni. Mahse khatih hun laia mnf sorkar khan a hup ral ta thak a ni lawm ni? CBI koh luh an ni lo. Mnf hunah case a zu zi nasa. An hun laia March ni sawm sanghnih 22 tlai darli leh chanve vela Lengpui Airport revenation thawh lai slab chhun a chim avangin MPYCC khan Lok Ayukta complaint an theh lut a ni. Lengpui Airport hnathawh lai chim leh contract hna pek danah fel hlel a awm tiin Lok Ayukta chairperson hnenah hian complaint theh luh a ni. Budget-a pawisa sanction awm hma hauh leh work order chhuah hmain thla engemaw zat contractor-in hna thawk tih a ni a, hei pawh a zuzi leh viau a nih kha. Hei bakah hian an hun laiin skywalk, sakawr hmui tuai tlang leh ropeway, chal tlang tu dur tlanga bill inpeka fel hlel pawh chhui mumal a ni lo. Tunah CBI chhui tir an ngiat. January ni 24, 2026 khan Aizawl Press Club-ah Press Conference kovin Lengpui rama VC Pass, Garden LAC-a leh ram pariat leh Sihphir ram pakhat Indian Air Force hnena hralh chungchangah mnf chuan sorkar chu CBI chhuitir an ngiat a ni. Press Statement of Lalruatkima, Treasurer, mnf and Chairman, Publicity Board ni 24 thlakhat 2026, Lengpui Land Scam hi CBI chhuitir ni rawh se tiin Publicity Board mnf General Headquarters, Aizawl, Mizoram chu nimin khan Aizawl Press Club-ah an inhrosa ni ber e. Enge Pu Ruatkiman a sawi? Air Force ram tur leina ah hian dik lo taka hlawkna teltu, man tang eitu zawng zawng te chhui chhuak vek a, dan anga hremna lek kawh a nih ngeina turin CBI chhuitir kan phut tlat a ni. CBI kuta General Consent pe anga an insawi ang ngeiin CBI chhuitir hi an ngam ngei turah kan ngai a, an chhuitir lo a nih chuan man tang eitu zingah an tel ngei a ni tihna a ni ang. CBI leh zpm sorkar lak luh kan nih atanga ni sawmhnihna, ni 28 thla 12 2023 khan CBI hnenah General Consent kan pe nghal a, thubuai chhuituten CBI kuta hlan an dil leh Prosecution sanction an dil apiang kan phalsak zel a, tumah kan hum ve dawn lo a ni, Chief Minister Pu Lalduma chuan 2025 Independence Day a thusawiah a sawi a ni. CBI General Consent ti danglam ni khat thla sarih 2024 khan Mizoram Gazette Notification Vol 3 Issue Number 413 a tihchhuah CBI chungchang a danglam ta hret a, Mizorama Central sorkar hnathawkte tih loh Mizoram State sorkar hnuaia hnathawkte CBI in chhui tur chuan State sorkar thuneihna lak a ngai tih a ni ta thung a ni. Kha notification kha chhiar chiang ila, Central sorkar hnathawkte tih loh, Mizoram sorkar hnuaia thawkte leh a dangte chhui tur chuan CBI in Mizoram sorkar phalna a lak a ngai tih zia a ni. Chu bakah Assembly-a an sawi chhuahin Chief Minister ngeiin Duhdua Central sorkarin Mizoram sorkar a rawn chhui thei kha a him loh thu pawh a sawi kha tiin senior journalist pakhatin min hrilh bawk. Tlipna, Tun hnaia Lengpui leh Sihphir rama IAF hnena hralh thuthang mekah hian mnf hun laia bul inṭan a ni tih chu tlang hriat a ni. CBI chhuitir pawh hi mnf in nimina an rawn puan hluai hma hian zpm party mi leh sa ngei ngei pawhin sorkar an karna a ni hmasa tawh bawk. ACB lamin an buaipui mek tih hriat a ni a, May ni 15, 2025 a preliminary notification pawh kha engkim a hma a fel tawh avanga Aizawl DC in a tihchhuah hnuhnawh a ni tih thawm a awm bawk. October ni 15, 2021 khan Pu H Rammawi, Vice Chairman, State Planning Board chuan Doctor Lalhriatzuali Ralte, DC Aizawl District hnenah a letter head hmangin lehkha a ziak a, Defence Estate Officer, Gauhati Circle, Gauhati lehkha an dawn chu a rang lama bawh zui turin a lo nawr tawh bawk a ni. Additional DC, Aizawl District, VL Hruaizela Khiangte chuan ni 25 thla riat 2019 khan. Sihphira IAF ram lak tura ruahman survey order tichhuakin surveyor pahniha ruatin ni 26 atanga ni 30 thla riat 2019 chhunga survey zo tura tih an ni. Thu hi a la kal dawn chauh a ni ber e. Source, The Mizoram Gazette MPYCCPR, State Planning Board, DC Aizawl Documents, Internet etc. A ziaktu hi Zovatlau Buannel Cabin a ni e. A ngaihnawm thin hle mai.